episode dang kan lo chan le ta a keli chian nu dayan chuan zak chu abula a tir ve top maya anuwa phone tlang thei si lova dayan chuan an ina ho tir le ngot chu tha atilawani mase tuk vera chuan tu emotha a mu zoi wangin met ani ringin ho a phal sakta a zak chu an ina chuan han luta in chu alo nok rem rum maya anu le met azong ngal thwai meta mu chuan ani chu vampire ra alo chang der to a met chuan no panga mu chuan ron bai ngala ma se zak chu alo che son man lau met chuan ati fu ta lau ti chuan Ephraim ron thleng ngalin met chu achem kenin avit lumta a zakan apa amu chuan a hlimlu tuk chu ko angal chotin anu bawthu a shil zui sitrakian chuan keli chu vampire ra alo chang ve to ani chuan a fapa chu aron zui don atia Ephraim chuan zak chu sitrakian na bula kalse atia an pahni chuan an hota a Dutch Vasily Ephraim le nora ti chuan meta ruang chu da bawdan an ngai to a chumi nu chuan Vasily chuan Dutch a apartment a akal tur chu azuya ta chuan a chianu khan a poisa le a laptop alo ruksak vek to ti an she thwai chuti lai chuan Dutch chian te zinga mi pakhat roni vampire lo chang to chu ron lutin aron bei thut maya Vasily ron che in roni chu athata rang takin Dutch chu a roi chhuak zoyani zak lo langin met thi na wang le anu angai em wangin alo trap fe feya setrakian chuan vampire chanchin te shilin trap bang to turin a thlema Dutch le Vasily te po an lo thlenga nora motorin setrakian na dor hnuaya an chuk thlave a miswal ho tu pa omna an chia theina tur chuan setrakian chuan Vasily chu a khopui shet chianna mangtangkai turin a shila keli te ina chuan Ephraim le nora ten ruang chu plastic a tuamin an halta hlu a an zo nu chuan ina chuan an hanlet le a gym an sun ngal bok ti chuan anin hnem ton na chuan lai khum abel tir ta ani chuti lai chuan keli zongin dayan aron lut lol maya chuta nora le Ephraim te chu aron phok ta thut mai dayan chuan a an khum ngal Ephraim ro chuan khwa chu chwa san tur le keli ne na changa kol adon chuan shilve a phota anu pui hlui ani na angin keli chu alangai to thau thu te asoi bok nora ero chu alom la umel hle ani sangka zakwa somli pali Poland lo thirlet le ila setrakian chuan achemte da that la let turin akwang siamna a khan avalet le wangwanga chemte chu akeya atron beta chuti lai chuan I course ron lutin setrakian chuan athil siam chu tha atitok lawem ni te na lo zota chumi zan chuan miswal ho tu pa ber chuan mi mu hi lai chu thanem tak athat le a an thisena dota setrakian chuan achemte manga lo be tumma sela ani chuan akut zungchang ti tlia sakin pathian me upo in achan thei lawang che ti ina lo chong khum tun huna kan lo let le to a Dutch chuan Palmer ina internet shutdown tura hayar ani thuwa in puanga chu sok ni lovin plastic mail ang nei I course chu Palmer a partner ani thuwa asoi bok setrakian chuan internet chu asiam that theyangem ti azo chuan Palmer office atang chawa a thei tur thu ina chang sin dot lia chuan gas le Felix chu an tan puite nen in entir tura doctor nena vena shwaimek ania vampire in a hliam tak Felix chu atak saron in thakin atan puite le driver theng chuan an zawai na beita a an chuan na motorin bang asut pha bok an ma ni veng tu chu tlan chiat atumna a Felix chuan ron manin ven chunga chuan a hnuk lut ta a chumi chu rem changa la in gas chuan an ma ni veng tu cha bi le silai chu ala a Felix chu akap ngal popa atlan chiat ma chuan tang ve dang te hna chuan cha bi chu avom pheya hanlet le ta ila setrakian chu akut zungchang tliak wanga na ti emin arum zan khwa a atuka chuan a chian pa a entira akut zungchang tliak chu zomtir atumani I course chuan mitang te chu a hliama piang tha turin athon mia maya na thok theilaw an mamo silawa setrakian akuta mu chuan tha tur te zinga ama chu akal tir ve tamaka ti chuan thi in ring takin setrakian chu midang te zinga chuan a ching thi thap to chuti lai tak chuan ram hnuai lama tang chuan silai ronri in anma ni polte anlo ni reng mai le abulami te nen chuan thir bang in lon chokin an chhuak ta a akuta man thei meu lo wang chuan a thian te chuan anlo puya ram hnuai lampan chuan an tlan cheta ani tun hu na lo langa Ephraim le nora po anlo kir le to a fapa chuan meta ruang chu an halta emni ti te anu chu an mu chep to em ti te alo zota Ephraim chuan afapa chu kwa pa chuan anu chu naktuk zinga kanjong le don nia ti ina nema
Sangka zakwa somli pali polen lama chuan I course po vurkara lo tan cheve meka chung inka boina kara chuan an hotu pa ber muturin akala ram hnuaya lei hnuai biruk na an siama chuan aluta an hotu pa ne na chuan arin omna lo manatan I course chuan vampire chanve du in angen mol ti chuan an hotu pa chuan alukhum chu a phela a in mutir ta a akut tin chiam tak chuan I course ban chu zai thlerin vampire I course a chanve theinan ruhlut angmai thil pakhat chu I course taksa a chuan alu tira ti chuan I course chu ama ang alo ni ve ta ni tun huna chuan keli bawa changkhan nikhat aliam ve to a zek chuan sichakiana dorami laptop chula in anu phone chui atuma anu phone chu azong mutange bok anu po chu mu thei ain be sei to hle ani apa ne na ahan shil chuan e frame chu achi chhuak ngala ma se awathlen chuan kuddo nu pakhat hian phone chu alo kola akena atom saka chumi wang chuang kuddo nu chuan e frame chu phone a charna kar thengin ashwaya e frame chuan puan thisen ka ya muwa keli chuan beyato ngai ni in aringta ani sindot lia chuan keli bo ma a an in kan muthaya daka somthum pahni malam kha ani met chuan chauka a keli chu tha tumina be meka alei sei taka chhualai chuan keli chu atlan chedu lova blender blade in abiang anor sakta zoka chuti lai chuan met bianga pangang pakhat chu keli mi chunga chuan alu tatlat mai chuti chungchuang keli chu kongka puilam panin kara chuan aluta met chuan nisa a hlausia in chunga chuan atang ta ani tailama chuan keli chu lo harin vampire alo ni chep to a ataksa a pangang anwak noi mekani chi om ati ema ashok le leite po chu ain siam dang lam mekani amaya thisen kai chu tisu chuan a han shifaya ni atato a phone chu kara chuan a thlawa ko thlera chuan har sati taka pen trokin afapa azong ta roi maya afapa te skula avakal masabera achianu injak ashoi hoto ti asha chuan achuak le ngalwata pona chuan vampire dang ten mishing an eilaya mu a thisen chak na chuan aron vanve ngal thuai reilote nuwa chuan achianu te in lam apana dayani fapa amu chuan alei sei tak chuan athisen adot sakmot mola dayan chuan rondan tumma se achianu thisen po chu ain sakve ngala annu fa atha fel nu chuan athluaka o lo ri rang zui chuan akal zela o chuan sapwaya ashwai thlenga ta chuan an hotu pa chu awa muta a ani chuan keli chu atanarin om taka om turin alo shila chuti lai chuan vesili le dach te chu palmera office a internet siam thale turin an vakal duna nima sela palmera security in an pahni chuan an lo man ta daya Fitzwilliam chuan dach chu ashwai shanga vesili chu security bula anut chha dach chuan palmer chu swalati ziate asoi chuak mya maya palmer chuan a at zia alo shil ve thung ti chuan thinrim takin dach chuan palmera maya anek char maya chumi wang chuan an miman te pahni chu that turin palmer chuan thu apeta ani dach le vesili chuan ka hlum an ni nge anin ringa Fitzwilliam chuan palmer thutukna apumpui thei to lo wangin arokin achwa ta hlau zoka chumi hnulok chuan e frame chu keli zongin dayani te ina avakala thalak frame ke le dalna hnu ma vela mu chuan in hnuaya chukowatin dayan le afapa vampire lo ni reng to te chu amua annu fa chuan e frame chu lo tha ngalan tuma nima sela ril rushi om tak chungin e frame chuan aka plum ta zokani e frame chuan dayani kuta chuan keli thi amuta hlau mai ani po vampire ani ve to nge aringta ani ti chuan sichakiana ina akir le ta a afapa hna chuan anu phone chu pe in zon mu sak atiama be seina hlok lo turin afui bok zekan anu phone en kwal chuan anu nena an thalak tele a cycle lei saknia an video lak te chu amua ama te a thu in amit tui aron luang nge ya atuka chuan sichakiana in hnoi lama vesili chuan vampire te be na tura UV light bomb siamin athil siam chu manchina du thu asoya chuti lai chuan noranu chu a astray hluito tak amu zo lo wangin alo boy le mai bok ama bengdai nan chuan sichakian chuan ama astray pakhat chu apeta ringot mayani sindot lia chuan venatanga atlan chuan nu in gas chuan a apartment lam apana ma se ta chuan anu le a u vampire lo ni der to te chu awa muwa nisa hlawa anu thomno zinga lo biru amu chuan athinlung athina hle a ma se u khan aron be thut maya gas chuan thatin anin chu achwa san ngala
koridora chuan thawm a hriata sheipui la a anin nei tupa vampire lo changto a hmu chuan ani po chu a that ve ta ngalani chuti lai chuan Ephraim Nora Sechakian le Vasily te chu misual ho tu ber zong turin an chhuak meka zakle Nora nu ero chu dora chuan anom tir thung dar kara liama a cigarette nei chun azuk zo nu chuan Norai nu chu a at chhuak le in min chhati ro ti in gate bula chuan a awak waka azia om theinan ti in zak chuan pona chua a cigarette tur valei sakmai chu adu ta a she tak chungin anomna achanga hladeu hleka om dor pakhata hian cigarette leitur awazonga dora chuan angak tu chu alo let der maya ruang bula cigarette la katum lai tak chuan ruk pahni anron lut ta thut mai manmo takin in hnuailam storeroom panin zak chu atlan thangala ta chuan kil khata vampire lo thurun chu mu in rangto kin atlan chhole fata ruk te chuan an lo mu lau mai zak chu man be an tum lai tak chuan in hnuai om vampire chu ron chhuakin an pahni chuan aron beya zak chu tlan chia in lau em in kong khar lama chuan atlana ta chuan gas atok lau ani chuan zak chu tlan cheturin ati a vampire te beitur chuan a kalsana zak chu a chwa don chuan cigarette chu la in him takin a ho thleng theita ani sindut lia chuan Ephraim Nora Sechakian le Vasily te chu misual ho tu pa zonga sapwaya ankal kan hmua leivera chuan vampire bu an hmunwal mai an omve ti an ho tu pa in a share lo na turin tha lo thajokin an ngaya dimte te inang kalpel ta hloma ma se Ephraim chuan hmu aneita keli emoti in ava entnaya ma se alo ni lo hlo ankal thui deuh zela vampire pakhat an toka Sechakian chuan tha chi lo acha atia chu vampire chuan real kongan ra chuan akang tamaya ti chuan Ephraim le midang te chuan vampire ho tha tan tur kong thar an huneta ani leivera chuan an lut thuk zela mishing lenga kwa siam hi alo oma Ephraim chuan lut ma sa ho chu azui ve zela Sechakian chuan ma ashwayani ma se Ephraim chuan kili mang ang au o ashata tlat mai a oshiat na lam chu azui ta ringot maya Sechakian chuan an thang chi khatani ti shil reng ma se Ephraim chuan keli o chu azui zel thawa ral le lama chuan Vasily le Nora te chuan vampire lo hnaya piang te chu UV light mangin an lo that zela chumi nu chuan an panin an lut veta chuti lai chuan keli o zui zelin Ephraim chuan an ho tu pa kwang omna chu awatheng to a manmo takin kwang chu a honga ma se engma amulawa ta chuan vampire tam tak hian an lo hwal meka thok le khata in chunga tangin an ho tu pa ron thlok thla in Ephraim ngong chu aron rek ngala Ephraim chuan a chemken chuan tha tumin vaima se miswal pa chuan Sechakian na ang chi a hlo chamani ti ashila chumai nilovin anupui le afapa po alak sak tur thu ashil bok alei sei kak tui mai manga atha don lai tak chuan Sechakian ron thlengin ron chan atuma chuta Vasily chuan a light bomb siam chu miswal pa lama aron vom phei bok chulai muna vampire omve zong zong te chu light wang chuan an thiduak maya nima sila miswal ho tu pa ber chu alo tan cheman puklama chuan atha man lo wanga thinrim lutuk chu Sechakian chuan ama kwang siam nge mai chunga chuan in chi tha in kwang chu ati cheta vek ringota chumi nuwa chuan miswal ho tu pa zong chuan an kal le ta zelani nima sila vampire mu hil te kha an lo har to a ris asang viau mai Sechakian na thinrim laklo chuan kal atum lui tlata nima sila Ephraim le Vasily chuan chel sham shamin a hel na kong dang ngai to antum ta zokani Lemchan Khawvel hi lo subscribe vela video dot le a kanin mule thoi don nia